Chibai ko le tuntum kan video at chuan enai le pu birthday kan lom dan le kanin po chana sang sang te kanen do na muna minti ngai kan be se ni enai le pu birthday kan lom na video hi asai de ulik wang le mumal takala kom lo wang hian edit hu puro me ma he wang hian request am takom na in ka ti chuak man luk lawa voina kan en tur po hi ka edit de thwa ka ni a in be se phalo ni chuan mi lo sha thiam mai don ya winzo ming hi lo she to em kan captain ko nge point winzo game hi khel thin ani achan chu he pa hian game khel nuam tak tak za chuang za ta om wang ani ole tu na chuan a khel dan so yang o winzo team mai nei lutang I game du ber thangang ti chuan tu na ka game khan ludo express game hi ka khelang midang pathumin lo joinang ti chuan game chu kan chan thei ta e a few moments later in muang hian ka chakta paisa tak tak ka wallet a hian om ta ni tuna chuan wallet ti hi ka klikang ti chuan paisa tak tak chu kala chhuak don ta ni ol samviau ni ti ru winzo app chang hian ni game du chi sang sang ka rom cricket pool I game tu eng pu ka khelin I thiam hle ni chuan paisa tak tak ka hlo the ni I khel thiamai tui zong ani chuan description a link ka da chang hian winzo app hi download in paisa tak tak ki lo hlonga ti chuan ka link da chang ai download ani chuan cheng zanga somnga I wallet ai dong theyang tuna kan hu mek hi kan birthday lom na tur mun ani a kan chung ten ti han fai takin mi lo da saka helai room big hi kanin chung ber om ni in ka video masala ma te po katilan to kapa sak thar khania ti han fil fai takin bungrua choison ngai le noklu tuk om lawin mi lo da ro saka kan lom le a helai mun hi view tha le nuam tak rim takani le zel en hian hun nuam tak kan man po kanin ring ani a toy ro le metro tihan kan chaina tur bungrua kan phorta zungzunga kan chan pa uzawa party supplies champhai nei tu hian a decoration items hi mantlom ta kamin leitir ba ka min free nor boka achunga hian kan lomin ani zara kan pha ba ka moin kan sei the phadon in kan sia video masalama kan sei tong kha nani hian chanem lama dor nein in nei le birthday vela mansi decoration item chikim tak ho tur neya in lo dor be chur don ya ti chuan ka bula thume ka u hi nalama chul hlema se duati birthday kan lom don wang hian tul po soi lawin min pui tur le birthday min lom pui turin aronzin wangwanga achunga kan lomin kan sor tangkai hle a mamolai om reng thin u fel tak ka de hi ka lom hle ni ti chuan tuna hian ceiling a balloon thok thei tang deuh turin kan balloon te hi kan siam dona ol sam le hau tak si lo manrua nei vak lo changa ti chi takani wang hian uluk takin in lo enanga in sor tangkai ve nge kan ring ani tihan balloon kan ti parto hinget taka suin amora hian ribbon hi kan sui bedlia balloon a hian glue bel le in ceiling a hian ol sam takin kan charta ol samina moi ve phian thin ani na neu neu tam em wang hian no pang ho po hin tangkai ve hle a kanu po he tul khop mai lem lo ve thala ka chuan mak to a mak lu to ko mak lu to sim tiam chala chatiam em kana za so de ti chuan kan cake da tur do kan hi kan boy puina sa hle a khu na tur hi kan duang ani theilo wang hian kan be rei hle a ti chuan u sang pui hian pangpar min khoi sak le char char boka voin zet chuma ni to ka kan boy tang hle ni hey balloon tero te ho hi kan da tel do na chuan siam dan hi kan decoration ho na pa kan uzawa khan me shila ti han tero te han kan ha ma chuan alaya hian kan re ka ma ti han he dang dai ve em don ta ho balloon tero te de khang ve a chaber via wanya he kan panen hian fa kan nei ma khan birthday lom dan chung changa hian ngai dan kan lo nei ve china naute an kum khatna birthday hi engem la sha thiam chuang lawa chuwang chuan sum sen chewa an birthday han lom sak vak te kha chu lo kan ti in
a birthday nei tu berin an le she thiam chuang lawa ala hlu tak tak lo te kha kan ti ve thina ma se mani nge in fa te kan han nei chho ve ta ga chuan rualo hi lo na du khop maya kan nei phak to ka ya tha ti thei thlengin kan chak rum ruma chuti rual chuan kan tle nang tok te in kan phak to ka tha theyang ber tur lom sakhi kan tum via apu fel tak nen hian an pian chamaloi nang che nen hian aremin hunlimom tak kan man ngei po kanin be sei ni han cha tak e dom pum pum chu bang chuan ti han phwa chop deuhin kan ti dona chuan hei in huang hian ceiling vel an hloina hei an siam an lon sang tur an siam kha nya mo alo om rem chang lo ti han phwa chop deuhin kan ti dona ma se zoyu zara ka u zara hanin na takina chak tur kan nga yan ni han hei an chei tak tak anga chuan hei an nung lam hi dula phwa chop ve te mem ta mo hei ma chang hi chuan tam tak kan chu tha to a ti chu ko han ma se chuak lang bia tur kan nga ya chuan hei backdrop te po kan siam zo thu khat to a amaro chu engin mon da tur hi lo ama chuan pangpar po hei kan chan pa usang fen na dawin min khoi saka na tokin min khoi saka chuma kan lom khop me decoration neu hi uzau ka han min du sak deu le ka he lama da tur thleng hi dai ni kan da zel do na chuan ni zel do nya ma se lami chu phwa chop deu lek to hei photo booth pani nang ve tur mo khadyang khaneu kan da le thok thok kang ban hei an be char ani hianin ko zo hianin be uluk boka na don khop mai tiang au hi chaklama kan da to tur khinia chuan a chhuati hei carpet vel hi alom lawa floor tile vel te alom lawa ti hian a chhuati chu kan ngai dam mai to do na mo thalak na zone tak hi han nal em phot mai se fu vector kan ngai ni nuam don chuk chuk khop mai de hen be na se to khop mai tuna kan clear chinang wow moi ve hey hei thing sul po moi chuk chuk to khop mai an table chuk to ni hi kan kom thlang vel po so lai so aizol ania aizol po so pe un me avan nuam don ve moi lutuk chuan he lam po hi hei pa so lam ve so dia ko na mi kha dia kon biakin po so eng ut mai he lai mi hinya mo hei ke po hi ka ro vek to mo ro rup to kan chukat lang tang hianin kan lain bual lawa chuwang chuan zain chu kan hanin bual fai se tanga tui takin kan mut tura nga yang tui takin kan mut thei tura nga yang o no te a thot lai tu ka birthday a hian dar ko a thawa happy birthday me la por lutok happy birthday ôi u cho me sắm lại son pet thur me apun non en suk suk re ya tin birthday ko ha havan moi ve chalo vi ano no te kha wow no te moi lu tu
birthday cake le cupcake moi tak tui boxi min present tu kanu chunga kan lomin moi le tui tak siam tu monte I hospital area om chunga hian kan lom hle puka lodor ve ngei turin kan som bok chewa te chuan kan nu pa hi thingsul thlia lama hun kan mangtle min midang tan hian kan thok chua khatin kan lom lo chin hle a hewang hian birthday min ran man pui tor hi kan nei vak po kanin be sei phak lo lain kan chung te zara min du sak tu tam tak kan ran kala kan lomin nuam po kan ti hle a te chuan kan pro pastor fel tak reverend pui manuel vanlal pian chan hian a hun chep tak kara min ran ho thei hlo buka kan van nei kan in ti in a hun lu tak senga min ran toyom thei hi kan lom hle ni không sân thì cần phải lại chung có ba bè uống te pulan liền tuang lại atuno ana zo thằng sang te pian sang ani các biển sản nấu này bốc cắn tuần biển sản nấu này bốc này apa tên sản hai lâm mặt trăng in nấu sụp nó in hay là hồn năm thì in này có lần gì sản hai lâm mặt chân mua khi lâm mặt có sản để vàng hiền thì dọc ta xe chú ăn tan cho nên nguồn dọc đấy mai thế mai là cho hay là in cái gì anh chịu tết một câu về học là năm mươi phát triển là từ cái nó cũng có một cái gì anh thấy gì tập po hiền anh pi đền hiền anh lồng quy cấn đông sông thiểm tổ lồng mấy thầy em anh vừa niệm bị trôi ông tu tết dòng dòng in ra vai chung anh lồng em anh đi thì khá khăn sĩ đủ bốc mì xe la chú mấy thì nó viên hay cần tu tê cần nao tê ngô bà lâm trăng in anh lâu chú của vòng quá hay là em nào phun xếp tất cả ra anh rồi coi thấy à theo hun mình mặn pui tủ ra những ngày pui à anh đồ câu hi alo mong gần thế em bốc anh đi hay anh pui hi anh rồi ông bốc anh đi hun pui mỏ cho mình làm tiền pui rất rất thế à cái lồng em bốc hết tiền hun xếp tất cả ra mình làm cái chuyện làm cái chuyện đi kan pa birthday wala benay apian lo kan sao tu kan pakari birthday ko ke dan kan pa birthday akhang mun tu kan dikadai no akan tu ate dayan tu ma ko chen lo na kan la sin ai ko birthday yang ta mai lo tu apa se na kan nát đẹp đẹp qua sẽ là một tài công nền cần chung để cho làm tan của nó cần là hơn cho một con này một con đi một con thì sẽ áp phùi thì nó không thì nhưng mà con cần chung cái là cần mấy ai đây ai đây thim rap khap lấy hệ cần dấu chân từ đây mấy hay là mà cần program bị khâu tổ chu từ chuan với in birthday chu nuam kan ti khop me hay là mà thing sul là mà kan mang the nuam kan ti zwala chu mấy ba ka chuan ka sei tong khan ka pa birthday ti han kan man pui the bu ka in nang he birthday nang mo he kan van ne kan tia tianga kan han lom nun the kan lom me ma ti chuan ron kan song song te kan lom ma ron kan lo te kan som mai te mo ka tiang chu ko khan ngai dam kan dia ni se ti chuan khala khau hi kan nei kim lo lu tu ka he han la kwal vel wa kha harsa chu bang chuan a zong zong in current tilang theilawa ti han current tilang thuak ka current tilan ang hau tlem te hi mun min lo ti ngei ka be se ni lama in chunga te he chon eya
ส่วน มาสอนกันเต้ ปนละหมาดเต้นเราเอ้ยเฮ้ย birthday ในจุป้าปน birthday ในจุป้าป้า เจ้าไหม ส่วนตัวเจ้าไม่ไว้จุป้า birthday จุดว่าไม่เตรียมก็ไม่จะจะแค่รถติดอ๋อ birthday จุดว่าไม่ติดเบชิมชิม ดี ทุกที่ใครก็สวยใช่ไหมก็ว่าข้านี่ที่เราเนี่ยยังไงยังรินแล้วว่าก็จะวันเล็กไอ้เจ้าโร่ เอาเลย สักเต้พูดอะไรที่ตัวอะไรต้องมีสักอ่ะ คาร์น้ำละวะทิม มาสวานะเต้ มาสนาฮีปัตตุลีก็ท่านไอ้เวชเจ้าว่าไงกันล้มแล้วมีกันประตูแต่เขาส่งส่งจังอ่ะก็สวยตากังคานหาแต่กันไอตัวตุยตักตักเสียมตูกันประตูแต่จังหวะกันล้มินอันซาระกันปอร์เลียตูนังหุนักกันตานหาแต่กันทาเลจุงอันเสียงพัลฮีกันล้มินมัลสมนตั้มตักดงเซกันเตียติจวนนับไปโมเบอร์ไว้นักกันอาร์เซตัวตันเลี้ยวเลี้ยวเรยตักอาร์ลาวลตูกับปัจจุบันอบิกตักินกันล้มเลียอาร์จบเอกนะฮีอินจงสังตักอมันอีวังฮิยันอันนี้กุมละมาอุปโตตันส่วนอาร์จบเอกริงแต่ฮีหาทักเชนโดนเลียกับปายันหาโปสวยมีอลวินบาร์เดียกันไอตัวเล่อจูลหุนหุนกันไอตัวฮีอลาวละกันล้มินอาซาระกันไตเลนี่อปากันเลยหนังมันมวยZain zu dua ti shooting ne kan tum hei chun la ma duang in kan nei thei bok si lawa yan kan han ti chalia en de mo sin en de no te hei wow pile impose role ti chalia do bia sia aning to mo talag ni lele to lang mero ke man nung am ke lang be shim ang wow au dot pui na litiem nal tro oi do to me ngoni le akim man pomme kani akim hit sakanya akim la hoi vela